Hmangaihna vangin maw? Chapter 8. Doral si lo. Chun leh zua hrang kara inhmuh tum na nana chu Didiki nen engtin tin emaw ni kan inhmu thei zel a, chumi ni ah pawh kan inhmu a. Kan han inhmu chu kan inpawm nghal chawi a, engmah sawi lo mah se a chhungten engtin emaw tak an ti a ni tih chu a hmel pawr dana leh hlim hmel a put loh danah ka hre chiang mai si a. A ngawih deuh vang vang hnu chuan ka pa hnenah nangmah kawp lo tur chein ka intiam a, mahse ka thinlungin ka intiam thei si lo a tih chuan a kut no nalh tak chu ka lo vawn chak a. Tih ngaihna i hre ngang lo mi? tiin zawhna min zawt let nghal a. Ni e, kan inhmangaihna vang tal pawn kan chhungte hian engtik ni emaw chuan inrem taka an awm hi ka ring tlat kan ti ngawt a. Ina ka haw chu ka pa chuan sitting room a thuin chanchinbu a lo bia a, keimah ka ni tih a hriat chuan, Mama, hetah hian lo thu phei lawk teh a ti a, Eng nge ni ta ka pa? tiin ka zawt nghal a, Lo thu teh a tih avang chuan a bulah ka va thu a. A chanchinbu chhiar lai chu dah thain, Hei, Aizawlah college kal turin i ni ten engkim an lo ti fel vek tawh a, naktuka i kal nghal a ngai dawn a ni a tih chuan min va thawng tak em teh thut thut thin a. Enga ti teh thut maw? Kumin chu kan khuaah ka awm hrih dawn emaw ka lo tia, eng nge awmzia ka pa ka ti chuai raih a. I zir chhunzawm dawn ro ro chuan hun tam khawh ral lovin tunah hian zir chhunzawm law law la tha kan tia, kum khat i chan tlak pawh kha awih awm tawh lutuk. Bakah i thiannu kha i thlah theihna a nih hi kan duh ber a. Tuna thlah nghal mai kha thil awlsam a ni dawn lo va, amaherawh chu hrehawm i tawrh ve hret chu a ngai deuh dawn a ni. I tana thil tha kan duh vang a ni tih hi hria la ka duh khawp mai, a ti charh charh a. A teuh lo lutuk. Aizawl chu ka hmu chak alawm, mahse Aizawlah Didiki a awm ve dawn hleinem. Tunah tak hi chuan Aizawl a kal aiin ka hmangaih Didiki hmu pha awm reng hi ka duh tlat. Aizawl a kal ai chuan Didiki te in bula thingkung ding mai mai nih hi ka duh zawk daih. Ka pa, i thu ka hnial lam hi ka la hre ngai lova, mahse tun tum chu ka hnial che a ngai tlat mai ka ti chhuak thei hram a. Eng nge sawi a? I pa hi mi hnial anga maw? Kan chhungkaw inkarah hian ruam thuk tak a awm a ni tih hi i hre lo mi? Ka thu hnial suh. I kal hrim hrim ang. Tin, Didiki pawh i hmu tawh bawk lovang. Ka pa kam chhuak atan chuan a na mah mah a ni. Mama. Thil hrethiam tur tawk chuan i puitlin tawh kha. Ka thu hi zawm hram hram la ka duh khawp mai. Naupang chhia i ni tawh lo va, kan duh dan leh tha kan tih chu engkim i hria tiraw? Kan chhungkaw inkarah hian khi chat thuk tak a awm tih hi tun atang hian hre thar leh hram rawh aw. Chuvang chuan i kal ngei ngei tur a ni. Chuan. Hmuh pawh hmu tawh suh. Chu chu ka thu tih tlukna a ni tawp mai. A hma aia nem zawk chuan a tih chhunzawm nghal a. Pa, Didiki vanga lungngaihna leh ka hreawm tawrh zo zai te kha a tawk tawh viau asin. Mahse, min hrethiam thei bawk si lo. Ni e, Didiki avang hian hun kha leh chen kha thi lo a ruangin ka lo awm kha a nia. Tunah a chhan ka hre ta a, khawvela ka hmeichhe hmangaih hmasak ber pawn tunah chuan min lo hmangaihin min duh ve a ni tih ka hria a, chu bakah. Hun rei tak atanga ka lo suangtuah leh ka chak ber ani nen inkawmin kan inkarah hmangaihna chuan par rawn chhuahin a kuhmum ve tan dawn chauh si a. Chutih laiin kan chhungkua kan intai leh si a, chu a chhap a, tunah hian Daddy-ki hmuh phak loh Aizawlah zirna chhunzawm tura tih ka ni leh bawk si. Engah nge hmana hmanah khan min lo tirh mai loh? Ka hringnun hi a hlim ve dawn chauh asin. Engah nge Didiki chanchin ka hriat hma khan ka lo zir chhunzawm mai loh le aw? A thu hrimah ka pa te thu zawmin Aizawlah zirna chhunzawmin lo awm dawn pawh ni ta ila ka rilru zawng zawng pia ka zir theih hi ka ring ngut lo ve. Ka ngaihtuahna leh ka thinlung zawng zawng hi Didiki hnenah ka lo hlan tawh bawk si a. Ka hlan hma khan lo zir chhunzawm ila tha tur. Ka rilru a van buai tak em. Japan ram Nagasaki-a bomb an thlak laia an buai dan leh tuna ka buaina tawh mek hi a inang viau ta ve ang. Tichuan, Aizawla zirna chhunzawm tur chuan hmin zan lo chungin ka inbuatsaih ta chuk chuk a. A tuk zingah chuan ka pa nen MST bus kan lo chang a, chutah a rin loh deuha thu ka zawm vang nge ni? Kei ang fapa neih avanga a lawmzia leh min chhuanzia sawiin hmeichhia lam reng reng ngaihsak lo tura min tih khawmuai ve kha maw? Ka awm dan tur chu Lalpa chunga nghat tura min duh thu chu chawlh ni chawhnu sermon tluk zet a rei a, min sermon khum tak chiam chiam kha. Kan nghah ber MST bus a lo thlen chuan kan pa fa chuan kan inchibai a, kan luh hnuah dam takin le tia min ba bai ve tak hlauh hlauh kha maw. Ka hmuh chak ber Aizawl ka han thleng ve ta cheng a, ka hlim hauh lo nia. College chu ka han kal ve a, thian thar leh nula dang chu an tam na ngiang mai. Ka hmangaih ber Didiki chu ka hre reng a, thil sual tih ka tum chang pawn ka thinlung leh rilru a rawn lang thin a, chu chuan thil tha lo min tih loh tir thin. Didiki nen pawh kan la inbe reng a, chanchin te chu kan inhrilh tawn reng tho va. Min ngaihluat avanga a hua har thin thu min hrilh chuan ka ngaih a ti zual zawk mah. Chutah semester khat pawh college ka la kal lo tih Covid 19 vangin lockdown an puang a, college leh hmun pawimawh zawng zawng an khar bawk si. Mite chu Covid 19 vanga an buai luih luih laiin kei erawh chu Mizoramah ngei Covid 19 vei mi pakhat hmuh chhuah a nih tak avang leh Hrilengin ziaawm lam a pan loh vang chuan ka hmeichhe hmangaih ber Didiki hmuh chak avanga kan khua haw dan tur mawlh zawngin ka lo buai ve em em a, buai dan hi a van inang lo thin tak. Didiki pawn khua haw mai turin min ti ve bawk a, ka chhungte pawn haw chho mai turin min ti tho va. Nia, haw dan tur ka ngaihtuah a ngai a ni. Heti ringawt hi chuan lungleng reng rengin ka thi thei tak ngial dawn alawm le. Chutia khawvel indopui pakhatna laia an buai ai nasa ka rilru a buai lai chuan Thanpui hnen atangin call ka dawng a. A thiannu berin min rawn call takah chuan ka hriat tur pawimawh tak a awm a ni tih ka hrethiam nghal mai. Mahse, thil tha lo lampang chu ni lo hram se ka va ti teh lul em. Aw Thanpui eng nge ni ta? Di, di diki, di diki tih bak a sawi thei lo, a tap niin ka hria. Di diki chu engtin maw a awm a? tiin mak tih hmel zet hian ka lo zawt a. Casey, di diki hi tha lo viau mai, khur dar dar chungin a ti a. Engtia that loin maw Thanpui chiang deuhin min hrilh teh. Ka ti chhuak thei hram. A damlo nasa lutuk i hming a lam char char sia, tunah chuan a thaw chiah kan en tawh, Casey engtin nge kan tih dawn? A tih chuan. Ka dar lehlam sahthlak sak ang hlawk mai ka ni. Khawvela ka hmangaih berin ka hming a lam lawm lawm laiin a bulah ka awm ve thei si lo. Ka van tlaw tak em? Didiki chungah thil eng emaw a thleng a nih vaih chuan ka inthiam thei dawn lo. Kan khua a hawna tur ka zawn lai chuan nikhat chu ka van ni a siamin kan khaw sumo service pakhat U Thanga'n chho a tum a ni tih thu chu ka hre ta hlauh mai. Ka pawisa neih zawng zawng sengin sumo ticket chu ka la a, seat number one, two, three, four, three a number chu eng pawh ni rawh se ka pawi ti lo. Kan khua a haw chhoh theihna tur a nih dawn phawt chuan duh leh a ke ah te pawh ka bet ve tawh mai ang chu. Ka nunna hialin tuar dawn pawh ni rawh sek sek, ka pawi ti lo, ka haw dawn hi ni ringawt. Didiki chu ka lam panin a rawn kal a, rawng var vekin a inthuam a, a inhmeh ngang mai. Chutia ka lam pana a lo kal mek lai chuan a hmai a dang vek a, ka bul a rawn thlen chuan damkawr tih hriat zet hian a hmui ni danga sen no siah mai kha tunah chuan a duk vek mai. Engmah a sawi lova, kei pawn engmah ka sawi lo. Hun engemaw chen chutia ka lo thlir reng lai chuan Casey, ka ngai dawn khawp mai che. Ka beng bulah zawi sapin a rawn ti a, mak ka ti kher mai. Amah tak pawh a mittui a tla tih chu ka hmuh hmaih hauh lo. Di, engvang chuan khawngaih kal dawn a, min kalsan suh, Daddy ka hmangaih, khawngaih takin min kalsan suh. Tia kuah ka han tum chu a tham ral riai riai a, Daddy ka aw chuan, Casey, ka hmangaih che, kumkhuain ka hmangaih che. Tiin boruakah a ral riai riai a, ka alarm set chuan min kai harh a, ka khum atanga tho chhuakin ka mumang chu ka ngaihtuah nauh nauh a, sana ka han en chuan zing dar nga leh minute 45 a lo ni reng tawh mai. Hmanhmawh ku ruai chuan ka insiam sawk sawk a. Ka ngaih ti tha lo zualtu tur ang hrimin Didiki ka phone theih lo ang bawkin Thanpui pawh chu ka phone tlang thei lo. Kan khua a haw tur chuan ka inpeih ta a, sumo stand ah chuan ka lo nghak ta ran a, engvang nge tih phei chu ka hre lo. Ka ngui nghiai a, ka ngaih pawh a tha lo a ni. Mahse, eng thilin nge ka ngaih ti tha lo tih lah chu ka hre der si lo. Thuampui. Falkland penga sumo nghak a ka lo din reng lai chuan ka lam panin sumo pakhat a lo tlan a, ngaihtha lo tak chungin sumo ah chuan ka chuang ta a. Ka ngaihtuahna a mumal lo ang bawkin khaw awm dan pawh chu a mumal lo. Ka hmangaih ni dik hi chu engtin nge awm dawn a thiang em? Min boral chhan ta se engtin nge ka awm ang? Ni lo, ni dik hi chu a boral lo vang, a dam leh ang a, hlim tak leh thlamuang takin kan leng dun leh dawn alawm tih te ka ngaihtuah a, a van hrehawm tak em? Chawhnu dar hnih velah chuan Ngopa kan thleng a, ka phone ka han en chuan Thanpuiin min rawn phone chiah a. Aw Thanpui, Didiki chu enge an a zia deuh em? ka ti nghal vat a. Thanpui phone a nutling mang ang tawp hawm hawm thawm ka hriat hnu a Thanpui. Awi ka duh lo thiannu, Didik, Didik a ni thei lo, a ni thei lo. Lungchhe taka tap ri ka hriat chuan thil awm dan chu hrilh hriat hran ka ngai lo. Tui chhunga rei tak hmai phum ai hian ka hriam tawrh hi a nep bik ka ring hauh lo. Khawthim dawn ruaiah chuan khua chu kan lut ta hram a, kan inah pawh lut hmasa lovin Didiki te in lam chu ka pan ding ta zawk a, an inkawta min lo hmuak tur angah riak ka ngai. Ni e, an kawt kaiah lo dingin nui sen sen chungin a kut a lo vai ang a, kei pawh kan mi ang a, a hnen ka thlen chuan kan inpawm vawng vawng ang. Mahse maw, an inkawtah chuan kan then tak hming Lalrindiki. kum 20. Thih chhan lungphu chawl. An in ka lut chu mi an lo thahnem khawp mai. Ka mumang nge ni a, a tak tih pawh ka hre chiang lo. Thanpuiin min hmuh chuan min pan nghal a, min kuahin mi a ṭah khum hawm hawm a. A van pui tak em? A tawngkam chhuak hnung berah pawh i hming a la lam fan asin Casey. A van pawi tehlul em? Thiannu, Di, hei i nghahhlel em em. A hming i lam i lam kha tunah chuan a rawn thleng tawh asin. Rawn tho la, lo hmuak ta che. Hei i ti hrilh hai lutuk. Chibai tal rawn buk ve la. A tih chuan ṭah vak ka chak tak zet. Mahse, ṭah ngaihna pawh ka hre lo. A hmel dang vei leh nunna nei tawh lo tih hriat zeta khuma an hmuh bam saw. Hringnun hi ka chungah hian a lo va nun vang bik tak em. Hlim taka ka nuih ve hi a rem lo tih na mi min chhang teh u. Khawvela ka hmeichhe hmangaih ber leh ka hmangaih hmasak ber Didiki a thi. Ni lo, a ni thei lo, ni lo. Di, a ni thei hlawl lo. Tinge khate i awm tak mai, min chhang rawh, Di, min chhang teh. Engah nge i mai mi chhin reng? Rawn meng teh khawngaihin maw Didik ka koh te chu min chhang ta che. Min en la nui ta che. Ka rawn thlen tawh hi. Min lo hmuah dan chu a van dang ta ve. Aw Didik ka hmangaih a va rap thlak ngai em. Kan harh meuh chuan Thanpui te inah ka lo awm reng tawh mai a. Min bawi sawm tute zingah chuan Thanpui pawh a lo tel ve reng a. Min khawngaih hle a ni tih chu a mittui lo luang chhuak ngiah ngiah atang chuan hai rual a ni lo. Thian Patuanga chuan, Casey i harh tawh maw? a tih chuan, Aw tiin a ngaihna hre lo takin ka lo hawi kual ruai a. Thian Padinga pawh chu rawn lutin ka bulah chuan a rawn thu ve nghal a. Mangan leh harsat ber lai pawn thian tha na nana hi chu an lo hlu e. Ka thil tawn zawng zawng te ka mitthla ah chuan a rawn lang ta awn awn a, intih pachan ka tum na a, mahse ka thei ngang lo a ni. Thian padinga chuan min kuah a, theihpa tawpa ringa ṭah chhuah hawm hawm mai ka va chak tehlul em. Tunah chuan ka insawm zo tawh lo, ka tap chhuak ta hawm hawm a. Thanpui, Thianpa Dinga leh Thianpa Tuanga a tuamah chuan min hnem ngaihna an hre lo. Thanpui nen kan tap dun ta ngawt a, inhnem leh tur chuang kan awm lo a ni ber e. Ka pa ngai deuh hnu chuan Didiki te in lam pan chuan kan thian pali chuan kan chhuak ta a, ka van phur lo tehlul em. Inchhungah chuan kan inzui lut ta. Ka hmeichhe hmangaih hmasak ber Didiki ruang khuma lainat awm zet a let ngat chu rei ka en ngam thlawt lo. Thanpuii chuan Didiki khum bul thutthlengah chuan min thutpui a, Didiki ruang chu ka en tlawk tlawk a ni ber mai. Hetiang a ni hi ka ring thei lo. Mahse, a chiang miau si a. A biang ka chul sak a, a hmui pawisa lo zet chu ka zut kual ka zut kual a. A taksa vawt dup mai te chu tihlum tumin ka bei a, a kut a chelh sak tumin puan hnuaiah a kut chu ka ban a, thil eng emaw ni ka khawih fuh hlauh mai. Ka la a, ka han en chuan a phone hi lo ni a. Hmet enga ka han en chuan ka thlalak leh. Khawvela ka mipa hmangaih ber Casey tih thuziak hi lo ni. Van a ngil thianghlim teh u. Khawngaihin lo hruai leh leh hram teh u. A ruang bawh chuan ka tawp chhuak ta hawm hawm a, khatiang em em a ka ṭah nasat lam ka la hre lo. Hrehawm tih avanga thih tawp theih ni se chuan ka tlin rei tawp lovang le. A taksa nunna nei tawh lo tih hriat tak vawt thlur mai chu ka kuah tawpna ber tur a ni tih hre reng chungin ka hmangaih. Didiki chu thlahlel takin ka kuah ta vawng vawng a. Ka vui liam ve si loh. Mang tha tia ni pawn min thlah ni bawk si lo chu ka la mang tha thei dawn lo a nih tak hi. Theih ni se, hun tih din mai ni lo. Hun zawng zawng tih tawp ka van chak teh lul vel e. Kumkhua tan ka kuah mai tur. Thian padinga chuan min kai chhuak a, khua chu a lo var fel der tawh. Kawla ni chhuak tur te phut mai te chuan mawina reng an nei tawh hlawl lo. Di, enteh maw? Kha hun rei lo te min manpui kha ka tan chuan theihnghilh mai theih a ni lo sin. Ka tan chuan engkim i nih thin kha tiraw? Khami ni, i dam lai aw. Ka hriat hnun ber ni khan keimah vangin rilru hrehawm takin i awm awm si a, enga tinge, enga tinge i bula ka awm ve thei loh le? Aw ka hmangaih ti dik. Enga tinge min mang thana tawngkam tal ka dawn loh? Aw di ka thiam loh a ni, min ngaidam mawlh ang che. A ngaia ka ṭah khua sei tum hi hrilhin va hlan ang che. Thinlaiin a thar leh ṭhin. Khawnge.